chu chord inversion C key leh F key leh G key an zir dawn a. C key leh F key leh G key hi ki khat chaw hmeh a ni lova, chi dang dang a awm ve a. C key hi chi thum a awm a, chu chu root, first inversion, second inversion, F key pawh root, first inversion, second inversion a awm leh a, G key pawh root, first inversion, second inversion a awm bawk a ni. Chumi chu hriat awlsam dan chuan tunah hian hei hi keyboard lem ka rawn tar lang mai a, a awlsam zawk nan Do Re Mi Fa Sol La Ti Do khatin a kal chho ta a, chuan ih hetah standard scale chuan C D E F G A B C tiin a kal a ni. Relative scale chuan Do Re Mi Fa Sol La Ti Do tiin a kal ta a, C key chu root atang kan sawi fiang a, hemi C key leh F key leh G key hi kan sawi fiah dawn a, hemi standard scale a C key te F key te G key te awmna hi root zel a ni. Chuan C key chu a siamtu chu Do Mi So an ta a, chuan kha kha Do Mi So tih hi root an ta a, Mi So hei hi root a nih angin a bul tanna chu Do Mi So a ni a, chuan hei hi first a ni leh a, Mi So Do in a kal leng a, chuan So hi hei root. First second hei second an ta so do mi hetah ih a lang lo lama mi ah khan tin a kal chho zel a mi ah khan ih a han fu dawn ta fa la do pawh kha hei a root a ni a fa la do tiin a kal a la do fa tiin a kal leh a do fa la tih khan a kal leh bawk a G key pawh hi hei hi a root an ta so ti re in a kal ta ti Re, so in a kal leh a, aw re, so tiin a kal leh bawk a ni. First inversion leh second inversion a awm zel a, root zawhah chu chu ka rawn hmet dawn a ni. Tun tum chu C key leh F key leh G key ka a chord inversion kan zir dawn a, a hmasa berin C key kan lo en ang a, root ah chuan do mi so a ni a, chu chu hei hi a ni. Do mi so chu. Do leh mi leh so kha ni mai ta. Hei root a ni. Chuan first inversion a awm leh a, chu chu mi so do kha a ni. Mi so do. Chuan second inversion chu so do mi kha ni leh a, chu chu so so do mi hmeh kha ni leh mai a. Umm tikhan C key chu kan zo e. Chuan. F key ah kan lut leh ang a, F key root chu fa la do a ni. Chu chu fa la do chuan first inversion ah chuan hei hi a nia, chu chu la do fa la do fa a ni. Chuan second inversion ah chuan do fa la do fa la tikhan kha kha F. Bik a inversion chord chu a ni. Tunah G key ah kan lo lut leh ang a. G key a root chu hei hi a ni. So ti re chuan first inversion chu ti re so a ni. Second inversion chu ratio ti. Hei second inversion chu a ni. Tikhan a vaiin kan lo en kual ang a, C key chu F key chu. G key chu khang te kha vawiin a kan zir thei chu ni rawh se.